Aw Lalpa hun tha min pe a, i zah ngeina duhawm tak mai min chantir avain lawmthu kan hrilh a che. Lalpa tam tak te lo kal thei lo mah ila, nang chu thinlung chawimawi che fak che kan duh a, kan fakna leh nangmah kan chawimawina chin khawngaih takin i hnen lo thleng mawlh rawh se. Zain kan hnenah lo cheng leh la, Pathian awmah engkim ti thei i nih zia chu Lalpa rawn lantir leh turin i malsawm leh khawngaihna kan Lalpa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Le, Zainah hian tam tak te kal thei lo mah ila Lalpa khawngaihna kan chang a, hei Zainah pawh kei pawh ben fawn nen inti luk mai a, khuang vuak pawh ka har deuh lek lek a, amaherawh chu khan ti hram hram a, khan ti ve leh thei mai a ni. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange Efesi bungruk chang 11 na an chhiar ange. A remchan lai kan tawp mai dawn nia. Diabola ngamthlemna chu in do zawh nan Pathian ral thuam famkim in thuam rawh u. Kan buan te hi tisa leh thisen a ni si lo. Lalna leh thuneihna leh he thim zinga khawvel roreltu leh van hmuna thlarau sual awmkhawm te a ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawh in din ngheh theihna turin Pathian ral thuam famkim chu la rawh u. Pathian chu kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Diabola ngamthlemna chu do rawh tiin thupui kan hmang dawn a ni. Diabola ngamthlemna chu do rawh tiin. Hei Diabola ngamthlemna tih hian Setana hian min an ngam em em khawp mai ringtute hi chu. A ringtu lo te pawhin min ngam em em vek mai ni. A chhan chu Pathian kha a hneh tawh si lo va, Pathian a hneh loh chuan atmah Lal Isua hmangaih atu te kha min tih nat kha Setana lawmna ber a ni thin a ni. Hei tunlai chu keipawh natna in engemaw in tla buak a ka kal a tha lo va, tha lo ti tawh mai ang ka kalna ning chu ka tia, ka hnungzang ding lam hi na em em mai a. Ka luak reng mai a, nimin atang khan ka luak char char a, ah luak char char tih ka luak nileng thak chu ka ti lo, zing lamah ka luak loh chuan tlai lamah ka luak a chutiang chuan hei tunah pawh chutiang chuan min pam leh up up a ni. Amar chu Zainah hian khawnge Lalpa tan min sawm panga em em chu Lalpa tan chauh chuan ka pe thei anga ka ti a ni. Inpekna nun hi a pawimawh em em a ni. Setana hian maw kan nun hi min tihchhiat a tum thin a nih chu. Natna kan tawh ten e kal lo mai rawh maw a tawngtai tawngtai duh suh. Awm la awm tawp mai rawh tih te chu chu Lalpa ral thuam kan lak chu pawimawh a, vein pawh ka tawngtai ka khua sik a ni vein chhunah pawh ka khua sik a ka tawngtai char char a ka tawngtai char char a na chhawk na ei miah loin min relief leh a nih chu hei ka khum bul mi a ti vein chu i dam tha lo riau mai nga ti mut reng nia ka harh peih ngang lo a ni ka ti. Ka taksa hi maw a mihringah chuan a chau a nih chu. Amah chu Pathian ral thuamfam keiin kan buan te tisa leh thisen an ni si lo a, lalna leh thuneihna he khawvel thim zinga roreltu van hmun thlarau sual awmkhawm te a ni zawk e a ti. Chu thlarau sual awm chu engtin nge ka hneh ang? Engtin nge ka beih let ang ka ti? Tah chuan tawngtaina chauh lo chu nang leh kei hian tih theih hi kan va nei lo em ti rawh. Zainain mihringah chuan ka chak lo a ni. Amah se keimah awm Pathian hi a chak a ni. Han sermon te pawh emaw ka sawi kha ka ngui ve ngak a ni tunlai chu. Amaherawh chu Lal Isua chuan hrehawm tam tak tuarin vanram in lut tur ni a ti a ni. Ringtu reng reng nuam sa taka Lalpa rawngbawlte nuam sa taka rawngbawlin awm miah lo a nia aw. Nuam sa taka Pathian faka chawimawiin awm miah lo. Harsatna mi ni min hriatpui loh hi tam tak kan nunah hian a awm ve a ni. Mina min lo hmuh theih si loh beihna chi tin reng hi kan tawk ve a nih chu. Kan thianpa pakhat chi thi tawh a ti a ti. Dawngtei chu a van nei e a ti. Enga ti nge ka ti. A duh duh a nei thei a, a duh duh a nei thei a ni chu a nuam awm a ti. Tah chuan tin ka ti, Thianpa, ka duh duh hi nei thei ni le chuan ka ropui thawh ngawt ang. Mahse ka duh duh ka nei thei lo, mahse keimai ka neih tawk, ka thil hmuh tawkah hian ka lung a awi ni ka ti. Chu chuan miin lungawina a neih loh chuan midangte va it mai i awl thin turu. Midangin an nia va neih ve te chak awm thin turu. Ka thianpa chuan a ti, pakhat chu kal thei lo ve tho a ni. Kei chu iPhone ka lei a thianpa ti, e a va tha ve ka lawmpui tuk che ka ti. I phone kha enge a ti, a kei chu Samsung a nia ka ti. Mahse thianpa ka neih tawk in maw ka lung i awi em em mai ni, a chhan chu Lalpa nen kan awm avangin ka ti. It hi ka nei lo a nih chu. Mi hi va it ngawih ngawih maw, an thil neih va it ngawih ngawih te a ka nei lo, a chhan chu He lek ka dawn ai tha hi vanramah khian ka dawng dawn a ni tih ka hria a nih chu. He lek ka hmuh phak loh in leh lo tha leh man to tak tak motor changkang tak tak mahse ka ta a ni lo. Duh mai la ka nei phak lo. Mahse engkim neitu Lal Isua neitu ka ni a. Lalpa kut hnuai a awm vek ni Solomon chuan te tih kha thil zawng zawng hi ni hnuai thil zawng zawng engmah lo mai a lo ni ti. Pathian te hla chuan in ropui tak te, car changkang tak te, motor tha tak tak te, nula nalh tak tak te pawh lenpui theiin awm mahse an nunah Pathian a awm si loh chuan engmah lo mai a lo ni. Chungte chuan min ti taptute, min ti lungngaitute an lo ni leh fo thin a ni. Setana chuan kan duhzawng, Setana chuan maw kan duhzawng mangten min thlem a, Pathian erawh chuan Isua Krista nei tur min thlem ve thung a. Kan duhzawng min thlem chu min tinatu leh min tiboraltu leh min tilungngaitu lek hi an lo ni leh thin a nih chu. Zainah hian ka unau duh tak i nunah Isua lal berem Lal Isua chu i nunah thil ti thei i siam em i nunah chuan ama hmun a chang em Lal Isua hmun ai hian thil dang hian i thinlungah an hmun a chang thin em Doctor Rebecca Prime i chuan Saltang chhuah zen tih ziaktu chuan Doctor a ni A hnathawhna hospital ah chuan satanic vek an ni. Chu a ai ai enkawl siam patient te chu a chang chuan an lo thi leh ngawt thin mak deuh deuh hian. Tah chuan Doctor Bikai chuan mi pakhat Helen in ka hria a, a enkawl ta a. Chutah chuan le chu nu chu ramhuai lalnu kui nih tur hial khawpa lalnu a ni. A computer a chhunna te vei tam tak a buai a mahse kha lehkhabu kha chhu chhuak ta a. Setana chuan an sawisa nasa em em hmuh theih khawpin mahse Doctor Rebecca-i chu a tlawm duh miah lo. Lalpa chu a lang tama a siam tlat a. Chu a lam tanga a siam tlat chuan chu Setana queen lalnu ni mai tur chu a chhan chhuak a nih chu. Chuvang chuan he kan natna mah natna pawhin tlawm duh miah loh tur hei ka pi hian a ti. I va chau awm ve a ti. Pi ka dam leh mai ang ka ti. A chhan chu kan rilru kan beidawn loh hi a pawimawh em em a ni. Kan thiannu pakhat chuan a ti, Nang hi aw i dam loh reng mai min thihsan ange aw a ti. E thil a ve kan la dam dawn chauh lawm le ka ti. Lalpa chuan maw huaisanna min pe a, hlauhna thlarau min pe ngai lo. Zeinain kan phak tawk a Lalpa kan belh fel lo nih inhre chung chung leh tling lo nia kan inhriat chung chung pawh Lalpa lama kan ban kan phar tlat chuan Lalpa i min kai ngei ngei dawn a, min chelh chhuak a, min tung ding ngei ngei dawn a ni turu. Amah chu Lalpa rawngbâwl u lo, hnam leh ram chuan la boral chu ram leh hnam i hmangaih ni chuan Krista chanchin ṭha hril mai rawh a tih la siam tûin. Krista chanchin ṭha hi kan ram ti eng tu ni. Sa Pu Buanga leh Pu Buanga te, Sa Pu Pa te khan, Pu Buanga te khan tuipui ral aṭangin kan ram chu min ve chanchin ṭha min lo hrilh a. Chu an chanchin tha meichher chu keini hian helai awm tein kan chhi eng dawn lawm ni? Midang tiah ngawt khian i dah lo tiang u. Inpek hi pawimawh em em a ni. Hei tunlai phei chu chaw pawh ka ei mang ngai lo ni hei ka khum bul min a tia. Kan khum bula putar pawh i dawng te chuan a tluk lo chaw pawh ei thei lo reng reng a ti. Chaw ka ei lo mai la maw ka nun hi a hlim em em a, ka taksai Lalpan min ti chak tlat a nei chu. Hei inkhawm dawn tian mak deuh mai chu kan share ve mai mai chung a, kal peihna leh kal peih lohna thinlung hi min pe ve ni chu maw, kal chak lohna. Tum khat phei chu ka dam lo ka khua ka sik zing khawp mai a, ka khawsik kha 104 te a ni. Chuan ka khur a nurse ho in min injection a, Kal lo mai rawh zanin chu an ti. E kal lo thei ka ni lo ka ti a. Tah chuan khawsik chung chuan kan kal a, tah chuan Lalpa ka au ta a ni. Tah chuan Lalpa'n ka thinlungah thul pakhat lo sawi a. Pasal tha te maw hnung chhawn zawn an kal a ngai lo a, hma lam panin an kal thin a ni tih hi min pe tawp mai nih chu. Chu hma lam pan chuan kan pen chhuak ta a. Chuan kan inkhawm chhung zawng chu buaina harsatna ka tawk miah lo a, chuan kan inkhawm bang kan haw chiah chu ka khua sik leh ka khawsik khan e 104 lo ni leh a ni. Mahse ka zam duh miah lo, Lalpa ka lam tangah ka sawm avangin Lalpa'n min khawngaih min ti dam a ni. Chuvang chuan Diabolo hian ama rawng kan bawl chuan harsatna min siam thin damlo te pawh a niang, inkhawm peih lohna pawh a siam ang chu a, venzan chu a vawt em mai, a venzan chu a nuam lo em mai, a khua nuam lo em mai. Chutiang chuan harsatna chi hrang hrang inunah pawh a dah vein ka ring a, YouTube a lo ngaithlatu te pawh. Amah chu Diabol ngamthlemna chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkim in thuam rawh u tih. Chu Pathian ralthuam famkim chu eng nge kan chu chem a ni lo, silai a ni lo, tawngtai nei ni. Chu kan tawngtai chuan thil a ti thei em em a, mi fel tawngtai chuan thil nasa tak a ti thin a ti. A dikzia chu Lal Davida te pawh kha Ziklag khua tum khan an run hlan chuan an khua chu an lo ru an lo run ta a, a fanu, a fapa, a hmei te, a bawi te an man ta vek mai. Sipei zaruk ral do mi a nei a. Ta chuan an awn chu an khua naw chu a lo ram ta vek mai. Tap hlei thei lo khawpin an tap a tih Bible kan chhiar chuan. Lal Davida chuan a mang ang em em a chuan Lalpa chu khawipui thiam kawr kha min lak tu tih an lak a, Pathian chu a rawn ta. Um ila ka um phang em? Lalpa rawn achang a hre tlat. Keini pawn Lalpa rawn achang kan hriat tlat chuan Lalpa in min chhang ngei ngei ang. Um rawh i um phang a ti. An um ta, an kal ta zel a, an um zel a. Lui pakhat an thleng atah chuan sipai zali rual, zahnih rual chu an hah ta a. An chawl ta, zali rual chuan an va um ta a. Tah chuan an ral tlak leh sum zawng zawng an nupui an fanau chu an la kir vek a. A um ve peih lo, a kal peih lo, a hah zual te kha chu inthlahrung deuh khan an fanu te an fapa te hla tak khan va hmuh a. Va kuah pawh an va chak ang tawh a, tlem a thinlai deuh te pawh an lo nei ve mai thei. Mahse inthlahrung em em an kuah ngam lo marawh chu. Hla deuh atang khan tin an en veng aw ka lo um hram lo ni an ti ang. A um te kha chuan hah hle mahse lawm takin an lo haw a. Chutiang chuan Lalpa rawngbawlna kawngah pawh hian teima taka tlan chang chang te, teima taka Isua zuitu te chuan lawmman an hmu thin a ni. Thatchhiat hi a pawi a pawi khawp mai Lalpa rawngbawlnaah hian. Taima taka Lalpa niak nun zuitute chuan thil tha an hmu thin a. Taima taka um hram hram, tlan hram hram, ti hram hram, bei hram hram, zawng hram hram, kal hram hram, Pathian tan inpe hram hram, Pathian tan nung hram hram te an inchhungkhurah in Pathian bawm chu awm thin. Pathian bawm awm chuan an lawm thin. Zeinain kan rilru enge lo lang hle. Zain mir thil ti thei deuh tawngtai dam thei te ni ta ila i lo dam rawh se han ti ta ila chuan dam lo na tak tak mai maw an lo a inkhawm hun dawn ta em an ti anga an lo kal thup thup ang tiraw. Dam nei kan duh em em a mihring hian. Amah chu Lalpain a mamawh ber chu kan taksa dam nai chuan thinlung dam nei a duh a. Thinlunga amah neihtu leh amah zawngtu te Lalpan a zawng a. Keimahniin Lalpai kan zawng tha duh lo ni turu. Van hmun ropui kalsanin lei hrehawmah kan tan a lo kal a. A thi a. Chuti khawp a kan tan a tuar chung hian Lal Isua tan hian reilo te hun pek pawh hi kan hreh tlat mai a. I zai ten maw tuna kawm ang hian awm ta se an peih lo tunah hei ka lu te hai bur mai ni min injection zo leh chian a chin khan ka lo kal hma lawk khan min injection a min ka lo kal hma ni 15 khan min injection a udawng te lu hei thei ni aw an ti deuh a ni e pawi lo ve kan ti tho bang ka ti hrehawm ka tawrh hian Lalpa min hnaih tir thin. Ka dam lutuk chuan keimah hian Lalpa hi maw au tho mai la ka au tam lo thin a ni chu. In nih ve ka ring. Lalpa rawngbawltu ni mah ila, Lalpa nih nung zui reng mah ni ila. A chang chuan nat leh lutuk pawhin Lalpa au hiar leh bawk thin bawk sia. Chuvang chuan ho u Pathian ralthuam famkim chu lang u. Hei ai nasa hian Lalpa ka auh hi a ngaiin ka hria kei pawh. Chuvang chuan in tawngtai pui tawn ang u. Chang sawmna chuan a tawp berah chuan Lalpa leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna ni lo awm rawh u a ti. Chu thil tih theihna neia awm tur chuan tawngtai nen Lalpa i ang u. Ram lak tur a tam a, thawh tur a tam em em. Setana hmanhmawh a keini pawh hmanhmawh takin kan theih tawk kan phak tawkin Lalpa rawngbawlin hnehna chang turin Pathian ralthuam famkim tha ber kan dawn theih nan a tam thei ang ber i tawngtai ang u tiin a thlirtu leh ngaithlatute Isua Krista hmingin ka sawm chu ni. Lalpan kan thusei leh Bible chuan kan chhiar kan tih rek tai te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Aw Lalpa, i thu tawi te kan tih ri kan puan chhuah tak te lo ngaithla tu lo thlir tu ten tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theuh theih nana mal min sawm sak turin i malsawm khawngaihna leh tanpuina kan Lalpa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah lawmthusei chungin kan rawn dil e. Amen.